Sin ron in chanin ta chuan mipa pakhat hi alo langa changing room lama thil en tur chuan alo kal meka chuti lain a han hong chu meichhia mo kor ha hi lo langin a thau hle a korvel chu meiche pakhat hian alo hak tir meka harsa chu an ti mel hle buk Miss Lu khonga in ipum hi ilo ip deuh theyangem ka kil thei lawanya ti in harsa ti mel zet hian anung chu pin hian alo kil trok troka ka zawe ti in chu nu ne na chuan I moi hle mai a ti a fak der vel buk Maunu tur chu a han in ena a pin kil ho kha aron in per hong popa a thau ema wang chuan a kor chu anek na salutu ka ni a hak tir tu nu chuan ti ngai na shelawin ka ang pau chuan alo enteringot ceremony hola po chuan mi tam tak lo omin anin nei chanchin te an lo soi no nawa chen khatin tinge u nau pa fu hian nupui nei thut le lo ti in pakhat la chuan anupui tur chu mi mai ani an rin lo thu te soin an lo ti vela me chelam po in lo soi ve in fu shan jing nupui tur chu me chale nal tak ani an ti thu te an lo soi ve chu lo ni se anei du teulo an lo ti thul mopa nu po lo langin a pasal ne na tinge kamonu tur hi in nei ma a ka mu mya lawa ati ma se apu lawin rolwatin keiman ka shalom chu atok alo ti hlara chuti mek lain announcement ron nein maunu alo lu tu ne mi zong lawin ringru an lo ti ti chuan flower girl le boy ti chuan kongka an han hong chia chu mi zong a chhong hle an rin ang lo takin maunu chu athawin a chala serenei boka makan ti in an nui chu aza hle maya malama hanpan chu reporter chu hmuna lo om ve te chuan na se taka athla lo la in anin paldo sok hloma mopa turber po chu a chhong ti a mela chuan alang na sakhop mai abu lova thlen chuan mopa chuan tungei ni alo ti hu inupui tur kanya lom alo ti ve bok mopa tur chuan karing theilo a han ti hluaya mi pui ho po an lo nui na samai anu te lam hoya soi sela han tum chu apu chuan lo du lawin alo in lana vela reporter le midang hola chuan maunu chanchin chu chetak takin an lo soi le voka an thu le a thau chu thu khat a chala sir ala nei zui ching si mel che thang box si ti ten an lo soya maunu po chuan nuama ti wak to lo hle reporter pa la chu angoi du si lo a soi che zela announcer chuan me poite chu ngoya insum turin a han ti ma se ngoi du mai lo chuan me che pakhat ron pen chhuakin aron soi se le zela fu shen chuan hetiang me chia anupuya adu thei chu makati thu te aron soya reporter pa la khan Fushen te chuan nute lian adu anyang ti in fiam thunan alo mang le zela manu chu insum theilawin reporter palama chuan a han kala alo la tong chara mipa pakhat hian tui hi in ro I chawang ati chu manu chuan lo la in chu reporter maya tak chuan a the sia maya nang hi mi chungchang a thalo zong hlirin engtin ngei soi thei reporter ni kha ika veng phim khuro ati ani la in lo chang ve zelin akut me sakwakin a camera chu a the thlak sak boka ta chuan re mai lo chuan me chia kharon chong le in I zak na nge nang thawi a han ti chu mopa ne na chuan dutak ka pangpar hi min lo ken te ati pe in a han chuk thla chu me chia chuan lo ben tum chu lo dangin a ne na chuan nang hian moi le me tha ti vel mi shil kha angai lo ka sia ti in a han nam tlu kha imong limit thau ti in a han vom zui sata mi puila an lo nui dur chu no saklu tuk chu thawin ceremony hall atang chuan atlan chuak ngal dai maunu chuan do san lama han pan le do tak milo po chaute le ati chuan po a han tuma ma se a ri ema wang chuan ama chuan zolawin apa chu akawa apa chuan aron puya an pani chuan an po chho thei sha ma
ceremony chu chanin an mani in nei tir tur pa chuan mic chuan nang fusion ima a me cha hi anwa ma le she oma i nei thengem ati a fusion chuan she takin nu a han ti a an lama hoi chu apu chu alo tlu der le vela anin nei nge ya du wang chuan lo thei lo na chuan a han zot non le a o kana yang ati ta ringot mi pui chuan makan lo ti in an noi chu aza hle maya an noi dur dura an lo soi sel na sa hle bok chutia anin nei ringot chu mi zong zong kara chuan fusion pu chu a hlim fal hle a chu vele monu hne na chuan zot vele in nang luwen ima a mi pa hi I pasal ni turin ipomem ati a ani chuan ol samzet hian mic chula in o pome a han tingal chota in nei tir tu chuan ole tuna nupui pasal in ni ti chanan mangnu hi maupa hian ancestral bracelet an ti chu alo bun ti rang ati a an lo kenga chu jet bracelet moi tak mai chu fusion chuan bun ti ra han tuma ma se a har sangang mai beidong dewa a theilo I bun tok lawani ati chuan luwen chu beidong du lawin a han ti ve a thupang tu khan run puya han tum chu lo ngok chorin chhuata atlu a abun ngei angai thu soin bracelet chu ama chuan abun theita a ma se akut chu a hliam pha a thupang tu pa chu phur dewa run tho chuakin ole tuna chuan nupa inni ti kanem ngete arun ti nga la mipui pon kutan lo beng sap sapa luwen chuan fusion chu va nain ani la chuan lo mel deuh hian alo tol sun sana luwen chuan kanin nei hi kalom lutuk a topa inupui kanita ati a ruma chuan luwen chuan akut pem chu dam doi lo noi meka anat mel hle fusion chu ron kalin a han mu chu ama na han noi saka a noi zo chuan ole tikhan kan zawe ati a luwen chuan icha omsia kan mu ma donia ati chuan ani chuan lo mu ma saro na kala nei ti ya kala tum chu luwen chuan lo pot le tin khuma chuan ati tlu zu ya azubo don tamai fusion chuan alo hlau na samaya azuk bu a akor phel sak tum pa chuan kan zan ma saber tluka thilpoi mo om chuangem ni ati ve boka fusion chuan na sa taka nemin a tho thei sha ma luwen ne na chuan ole kanin kara hian rules chete kan siamang ati a ama sabera nang hi ka du wang che nei che kanilo kapu du thu sam ka ti hlotling mai ani ti siang che adot lia chuan a ming che in kanin neya mi pui ma a ti la na ngai lawang ati chu luwen chuan aril ru chuan ole adik che alom ani chu actor ming thangani a mi pui sha ta du don law keima ka him jok nan ti in alo la ngai twa mai maya ato bera chuan thil dang vel kha chu ngai twa su a thleng ngai lawang ti in akal ta da ya luwen chuan akal nu chuan kanin nei thawalom nakina engti ka emu chuan min la du ve nge yang ati a luwen chuan khuma chips le thil dang te lo e in apa alo be meka apa ne na chuan fusion chu anna a puiturin alo ngen saka apa la chuan duain idwat I pasal kha khatyang tur ani lo ati po chuan ano lui tlata ato pa chuan apa chuan ole kapuyang ati tange nge a chutia khumma a omlai chuan fusion kharun kalin a in bwa zo che ani nge yang a kor malam in honga chang chuan a taksalang lai chu luwen chuan lo en dau dawa a ril ru chuan he pa hi hun rei taka ta to kalau du kha a ome a mel tha e mani hi alo ti vela fusion chuan thile e yelo aron ti a I taksa kha ngai to la ati chu luwen chuan a chips ei lai chu a hnunga anem pheya fusion ne na thil soi tur ka nei ti in apa thil ti sak shila han tum chu ko la donga a han la a thulom omlam adonga luwen ne na chuan movie short an nei do na wanga business trip a akala ngai tho chu a shila ani po chuan soi to lem lo chuan alo ngoi top an sia hloron kalin tlo tu a nei thu chu aron shila dur ping ani thu aron soi chuan fusion chuan luwen chu thom no pa ngai hala min ti zakmia swang che ti ina chuak nga la
Lowen chuan engi a hakang a han ngai to vela a thom nu pakhat la chuakin a han in thola a jipar chu a jip thei sham a han chuak chu fusion le durping chu an lawin thut nai hle maya ama durping a han mu chu thowatin a han be vela atan thil pe ka ron ken thu le pe ka han rwala khoi ke man klo hak ti rang ti in a han ti tir don chu a sai sa te ta wangin a hak tir theilaw durping chuan ngai om deuh hian oi apoi ka ti hei a size lem berania ma se nakina I size mil ka peto angche tunami hi lala apuan te hi a tha sin a ti kwal vela Lowen chuan I wangem ni heng puan than te chu kan ina po thil ti fanan kan mang thin alo ti a durping chuan a secretary ne na chuan engi mu han soya a hoile le chuan in palderin Lowen chu anama fusion chu ava bo dewa chu lo mu thei lawin afanema chwata chuan durping chu atlu a ama po chuan fusion chu a han bo ve bok a han thau tur chu akor chu a run chet hoka durping secretary chuan a ne na chuan akor so limited edition ania sin ati a ani la chuan a che chu a pot thler le a fusion la chuan nang hi mi bula minti zaksu ka ti ani lom ni engwangin nge khatyang kor tait le tuk te kha irun ha ka ngai to chang ta che ti in a hau ta wak maya Lowen chuan thiam thu han soitum ve ma se omzia omwak law fusion chuan nupui nom sali hausani idu ani lom ni ati chuan ani po in o ka du alom ma se heng midang laka hian minda nyam thein an local ve zia boxi alote ve a fusion chuan chunga boilo turin le an nin in zom na kan nei hleinem ti in akal tadaya sin dot lia chuan an pathum hian thuthenga an lo chu hawa fusion chu Lowen chuan alo nek vela fusion chuan durping ne na chuan lom thu te a shila a secretary chuan director li film le tura fusion le durping chu a chang tunu le chang tupa an ni thu a shil phei chuan fusion chuan lom thu shilin nang om lo la chuan tun hun hi ka thleng thei hau lawang a ti vela durping la chuan chung te chu ama ti ang main a han soi vela ma se Lowen ti vek ni in hun rei takata to fusion chu alo pui to a Lowen po ngoi thei to lawin a ron chang chuaka fusion ne na chuan khanu khan do ta soi ni kha keima ti vekalom arun ti a durping la chuan ati ni lo pui chu ati angin a soi ve thlat boxi fusion chan pakha run kalin an ne na chuan mi tu emu in ini nei video ati leak out ta tuna chuan internet zong zonga alang to anya chuan mi ten fusion chuan mi thau le mail chetak anei ti in an soi arun ti a tunge ni theyang anti lai chuan ama vek chuan ati tu IP address kan chuya nuanian ti mingpu ni in a address chu in nge hi ani ati chuan fusion chu athin rim to hle durping la chuan chu mingte chu Lowen nickname pakhat ani lom ni ati phei chuan thin rim takin Lowen chu a kai chuaka an ruma chuan kailu tin khuma chuan a thut tir noka Lowen chuan kanilo tak tak ka in soifia na hi min ngai thlak sau vela ati po chuan fusion chuan nangmai ni lo chuan keima ka ni ti na emni ati a fusion thin rim boxi chuan na sa takin Lowen chu a tong khuma a ruka anin nei na po chu apu wang liao liao ani thu te a hwang chin apel thu le in nei adu lo na kala ya mi ten an han she chuak le zel chu a za zia a soina sa hle a Lowen chuan engma po a soi hlei theilaw ka thawin ka mel chei ti viawem ni ati chuan fusion chuan dar thlalang ma a nam phein in en ta che do tani hleinem ini na hi shevero ati zeka kanupui angin ka ngai don lo che chu sia ang che ti in a chwa sana Lowen rel ru chu an na ma a chapa dar thalanga in en pa chuan hetang tong tur hian enge ka ti swal ati a in ngai to changin fusion chuan na in chhir ngai tur thu a soya a bracelet bun kha a ron de vet bok a mel chu in enin ka in thla ka ngai ani an sheve khopang ati taboka
ti chuan luwen chu in dai tin engma ei du lawa a chhelo te singa pitar pakhat chuan a en kolai engma a ei lo te chu a ril ru lo ha hle maya ninga la engma ei to si lo ei sham ro I hrisil nei to rang a ti po chuan ai ke ei don lo alo ti tlat si ti chuan a chhelo po chuan puin a in tur thil rim chetak le toi lo bok si ma se in dai na na thatak si te chu a siam saka luwen chuan a han ina toi lo ti ma se a tor sham shama rewak lawa chuan a ri na po atla nyam ve zela a thil in kha run thokin a kwa a ti thalawa toilet a chuan atlan ngun zak zak hle chutia na sataka a beinu chuan a run thok ta a toilet atanga a run chuak chu a kut po a run sin ta zai mai a chhelo nu khan run mu in a ne na chuan engi an ka ri na ka hlawem a ti chuan pitari chuan a mi tui shu chung chuan o te reng mai I thil tuma hlo tling chiang lu tu kania alo ti a en chuan kha I chalai ser po a re da yania tuna chuan ivun po amoin anal to te moyania alo ti zung zunga sin churon in thlakin mi then khat chuan performance nein an lo lam vela director li chuan ami khwalte chu alo lom vela an movie hlotlin thu te lo soi hawin fusion ron in lan nu chuan mi puite chuan enging emulo soin anupui aron kal ve don lo ti na emni ti in anupui thau za ti vel chu an lo soi li a chutia an soi mek lai chuan duru ping churon lutin mi te chuan ani chu an lo fak na sa hle maya ani po chuan an thil soi lo sha in a confuse wal na sa hle maya a secretary kha abula local ve in alo fui ve zel bok fusion te bulawa thlenga aban va wanin Mr. Lu ilo thleng to a ti in khongei nupui a han ti khera chu vele kong kalama chuan thom lo omin mei che pakhathi a run pen luta a mel tha in anal hle a mi te chuan ava mel thave duru ping te chu alaka engma ani lo ani so asam zai khat po atluk lo an lo ti a chu nu chu lowen khani in alo cher to in a mel po alo tha to hle a ma se ama ani ti chu an la she lo an bulawa phein duru ping chuan tungei ni som lo chu an lo lu thei lo ti in chuak tur chuan alo shila ma se ani chuan I thu lo ti in alo chang maka fusion chuan som lo ani chuan kal turin alo ti ve a kala hantum chu fusion chuan a bracelet bun chu mu in nang hi ti in a pon tinga arin ange in luwen ani ti a han sha chuan makan tin na samaye durping secretary la chuan ava oi om lo ve plastic surgery ani nge yang alo ti ve boka chutia diklo taka an soi chungai thei to bik lowin durping secretary chong zo zo chu ava beng popa ani chuan thin rim deuh hian nang hian min beng amo alo ti a durping nge po chuan midang kudi thak ringot amo alo ti ve a mei che pakhat lo langin chu nu chu fusion u naw nu ni in ani po chuan luwen chu aron soi sel ngal ringota duruping lam chu atangkal em bok chutia an boi nik nik lai chuan an chha hlo nu kha run lu tumin security te chuan an lo danga ma se an va mu chuan an lu tira duruping la chuan ole so nu te I lo kala lom dot soi ni ti kan fia thei to do ne alo ti vela an bula lo thlen chuan chan chin alo zota ma se ani chuan luwen in na sa taka a bei thu le a in dai thu a soya luwen chuan a pasal na a azin hla na a depress dia le a pasal ta na in dai ta ni thu te a soi chuan luwen chuan ani lo ama wang ani lo nute enge hetai lo ti shimshima alo ti da ya ani chuan director li present tur I thei ngila karon pe du che ati a han pe a ole nute lova ho masaro ti ina kaltir le tabok luwen chuan fusion ne na chuan milo she thiamla ti ina kalpela director li ne na athil pe ken chuwa pe in fusion chuan security te ne na chuan durping secretary chu shwai chhuak tur chuan ati a an shwai chhuak ngal bok mi te chuan a una nu chanchin chu lo soin a mau nu ngei po a chan lawania an lo ti ve a fusion chuan luwen chu va pot herin chuti mek lain a unaw nu kha ron wanin
apo na a luwen chu atlu chepa Forgery nen chuan anin kis deuh hle mai in siam chawatin Forgery chuan a unaw nu hna chuan luwen chu soisel phe ta tumwang chuan sukezin ngoi to ro imang nu ni ti hi sheve ta che alo ti a mase a unaw nu chungoi du lawin atan chuan luwen chu amawa apom ngai don lo ti le duruping che amawa apom tur thu asoya duruping chuan engpo ni se du to kang u ti in director li hne na chuan zan ini party chu anwamin a hlotling hle mai ti in lampuya asoma mi te chuan chutia anlam dun tur chu anlo phur hle a ti chuan an pahni chuan an lama Forgery la chu a una nu chuan duruping chu a chha lo zia te chu alo soi khum chiama luwen nen chuan a te khin seka Forgery chuan ngoi tur chuan alo ti le a chutia an lam zo chu mi te chuan an lo fak sap sapa ti chuan luwen chu soilut le in ani po apma a alam chin thu arun soya mase luwen chu liama nei wang chuan ti lo tur chuan alo ti a mase an en hniam em wang chuan du lawin lam ngei chu atum tabok music chu arun ri a background dancer te an han lam chana Forgery chuan alo ngai twa hle a alam tur chu luwen chuan lama han tum chana a han zuang chu a khup in hlam na wang chuan a pai deuh chata mi te chuan an lo nuya Forgery chuan a phei khok lo keng chuan alo ngai twa hle a mase luwen chu in siam chawatin a han lam chana a hne so hle a han lam zo chu mi te chuan thiaman ti in an lo fak le sap sapa a chen phei chuan duruping aipun amoin a thiam zo ka ni hi an lo ti thul an zinga pakhat chuan vapanin a hne na chuan a company ya lead dancer atana a du thu shilin a karta pe a mase Forgery ron in rolin a kar chu a pothera arun thok don lo ti in a shila chu pa chu in thiar fi hlimin luwen chuan nang hi engwangin nge kha thil khai run ti ka chunga engma ti thei nei lo a ti a ani la chuan I pasal kanya lom alo ti du tok turin le duruping po zak takini omtir to a ati a unaw nu kharon chongin duruping chuan unaw pa apui thu te ron soin arun fakle hle a mase lo khap vatin Forgery chu luwen chuan ni itan chuan kei chu thawi kha kanya ti in aril ru chuan khang ka thil ti zong zong kha eng mai sha si lo omzia omlawe ti in le lama han hoya kalatum chu a bracelet kha phelin kha hei po hi ka du to lawe ti in a peleta a kal san ta dai Forgery in vatheng chu anon puinu khan lo welcome vatin khonge luwen na om ati chuan ruma ati ralin luwen chu luggage nen aron in nuk chhuaka engi ti tum ti in akaya an pia thu thlenga chuan anem thu a luwen chuan kanin chenang alo ti a ani chuan thil ngai twa chiang lawin engma ti tu su ati chuan I thu omlo alo ti a Forgery chuan kanin chen lawang kapu tu na ashisel na pan ma ama wangtal po in ka chen don lo che alo ti a luwen po chuan ole ani chuan rules chete kan siamang ati a Forgery chuan nang hi a han ti ve takna in a han soya a masabira chuan engkima ka phalna I la masatura ni chuan a dot lia chuan he chung kwa hi ka kuta omang ati a to bera chuan duruping nen chanchin in nei le ni chuan keiman ka chingfelang in chhir su ang che ati a Forgery chuan ole lo ti in a bracelet pek let kha bun tir le in kha hei hi bun le la phel to su ang che ati a luwen chuan anom puinu hne na chuan a luggage te chu room ruwa ka dalu tur chuan ati a akal ta dai Forgery po chuan adu anga ti tur chuan alo ti a luwen chuan engi mulo siamin Forgery ron lu chuan anom puinu hne na chuan enge siam so ti in na zo ta ani chuan perfume siama tu emo apek tur ni so ati chuan phur deuh hian keima ta tur nyang alo ti vela abula vakalin athil siam bur pakhat chu a han la a han in ka vela lowen la chuan alo ei lo mel hle Forgery chuan hei tu ta tur nge ti in na zo ta mase ani chuan
kan chung ten ui ten nei a chumi ta tur chu ani hi ati chuan ui ta tur ti sha in makati hle a anom pui nu la chu alo nui put puta luwen kal nu chuan tingei lo nui ati chuan kan nui lo re re alo ti le wat luwen chwa tum chu avapana enge khatyang kornen chwa itum ti in show off chu iwa du ve alo ti a mase ani chuan izak lau ka du na ka kalin ka du ka ha ang nangpon heng in kor hak te hi mi hi pitum wanga nilom ni ti in a chwa san da ya ma han tum chu kong khara ala in tau zui pona chuan chhuakin alu atwai no nawa anna ve hle anyang a secretary chuan tingei nupui nin inin swalami man mo dewin ron chhuaka karin chak tok in atlan ngal ati a ani chuan a teulo ani ngai to man kanilawi alo ti ve a i ngai to lo tak takamo ati chuan ani chuan ti tur le ngai to tur dang atam le tuk ti in abenga po chuan kar lama ashwaya aluta mase antlan chhama chuan luwen omna kha minlo ngai ven sakang che ati le shama a secretary chuan a ngai to reng sia ngai to lo anga om kher ti in alut ve a Duruping chu company alo omin a secretary ne mi pa pakhat Mr. Jang andi nen chuan an lo ti a an na vel chung changa Mr. Jang chu lermel ve tak hi ani a Duruping phone number chu na thil vela anga yang ti in an thil ti tur perfume siam chung chang vel kanin shildonia ti in adila mase ani chuan a secretary chu signal zewin a pedu lawa a secretary chuan Mr. Jang khoi keima number hi lo la ro a fu zo kang ti in anin peta shama ti zelin Mr. Lu fanu po an tho pui don ti velan soya chu nu chu an la mu ngai mia lo thu te an soi bok meeting na tur ro man vathen chuan luwen lo chu an mu chuan an thin rim nga hle a mei chepani te chu Mr. Jang chuan tinge alo ti chuan apma an party na vela an mani ati za thu vel te soin Mr. Jang ne na chuan luwen chu room atanga nu chuak turin an ti a ani la chuan duruping laka max score nan ti in vapana luwen ni na shachang lek lo chuan ava hau ngal bora chu meeting room atanga chuak va tur chuan ati bok tunge kani ishilawim ni alo ti a luwen po chuan kani na ishabik haulo ni inalang alo ti let ve bok ani na chu in soin Miss Lu ani ahan inti chuan an oilo na sa hle a abik takin duruping phei chuan ini thei haulo do soi su Miss Lu te chu nangma anglo takin mitalen te takni in thiam thil anga ma karol model ani sin ati phei chuan anui azato hle a in oilo ni chuan ti in mia kautira chu paron lu chuan luwen chu pan ngalin Miss Lu ilo thleng to a ti in a han pan ngal zata makan ti in an thil lo soi to te ngai to chuan anin chhir chan hle maya mase durubing churon chongin ishe swalan yang ani kha Miss Lu ani hleinem ti in lo la ti a ron lut pa po chuan a mela ve khatmu na ve thawani wang chuan ring hlelin confirm dan ama runtir tu director li chu kola ama ani nge ni ti chu fia turin a shela luwen la chuan ole ti in a kol ngala midang ho chuan makan lo ti tel tela until ti swal an she chuak chan she chiang ho lawin mi house tak fanu chu an lo in nyamani ti an sheta a director li chuan ko lo la in o enge Miss Lu meeting na tur chu ithleng to emni ati chuan ani chuan a thlen to thule mase ama ni ti tu man an rin lo thu chu asoya call chu ron kalpa kha a han pek tira director chuan chu pa chu ia emni i na kha ban sani du emni ti in a how ta shepa ti chuan call an da tabok dorobing le Mr. Jang chu anin chhiril ru to hle maya luwen la chuan an pani chuan chu mun atanga pe chuak tur chuan ati a ma se Mr. Jang chuan ngai damte adila chu tiang mai ti lo turin le Miss Lu ifin em kha ngai to la Miss Du po hi he thila hian thiam na sang takanaya kan tho ho chuan a thado na sin ti in chu lawa Miss Lu ini ti kan sha lo lai khan he na tur hian i phak rengem ti po kan ring lawa chuan hey Miss Du po hi perfume lama master ni a tinge inin ti siak mai lawang
tunge chazok ti chu ati chuan ani poina lo poma an kal tabok Mr. Zhang le durubing po lo om nu fualin durubing chuan tinge in ti siak na khai soi kher ti in a hu phur ve hle a ma se Mr. Zhang chuan lunga su keima soi chu ania ti dan om mayang ati a an thil soi chu an pi atang chuan alo she thei vek bok Fusion po chu a secretary khan run mu in Luwen omna a chui lai chu a sha to thu a run soya a han fiam deuh zawa ingai to lawi ti sia ti in ma se a omna chu shilin Rockwell group a engemuti in a kal thu a shila Fusion chuan ole ani chuan atan kek lo ba sai ro a flavor chi sang sang kha ati a chuti line phone call run kalin duruping chuan lo call chu ni in Rockwell group a local turin le engemu a judge ni tura an du thu chu a shila Luwen te po chuan anin ti siak na tur room chu an han luta Mr. Zhang an a perfume siam na tur lama perfume bom ada zeu chu a mu mana nui sakin avapana duruping po chu abula dingin a bag chu anin kara chuan na da a duruping chuan Mr. Zhang ne na chuan in the che khu a thil te khu a that bek zia khu ati a Mr. Zhang chuan lungai du su alo ti ve boka anin bek boy lai vel chuan perfume bo Mr. Zhang an ada chu Luwen chuan durubing beka chuan a handa zewa Luwen po chu abulami chuan anti dan turte alo shilve a chuti lai tak chuan Fusion secretary khalo langin an lo welcome a chutia Luwen a han mu chu engi hetai ti ti in Melsha chatak chuan alo bevata ani la chuan lo chang thadu lo velin duruping la chu lo khu derin ama po chu a hanzota nawanga omani thu chu alo soi ve bok Mr. Zhang le hepa hi in chung khat ve de wan ni a atnunga chuan Fusion churun langin aron lu ve le chuan duruping chuan lo pan vatin alo be tha em le ngala Luwen chuan ati du da thu te a shila ma se ani chuan alo oi lutuk to lo thil engemaw tak sha ta nei ani Luwen chu Mr. Lu fanu ni ti a shat nu phei chuan ama a asoi a ming tha thei nan le ana tam tak a hlotlin theina te kha keima pui chi asin ati lai kha she chuakin duruping in ama a aman apui ni thu asoi te kha dot vekani ti thu chu a sha war wara duruping ne na chuan in befa lokang ti in a chhuaka azui ve ngal room shana chuan lutin duruping a han lu ve ma chuan a beka chang chuan kha perfume ngei mang khan a han in ka pa an bulawa thlen chuan rim chhia an lo ti hle a tingi awa ui ve ti in an nar an lo hupa duruping po chuan khanu phiang sen thil ti kha ani nge yang ti in aril ru chuan angai to a Fusion ne na chuan enta che ka chung a thil ti hi ti in aril ru chu Luwen hwatir tum chuan a han mang vela ma se Fusion chuan engpo ni se thil zo tur che ka nei dik takin min changang che ati a amma a ka thil lo ti to na le katna a te khan nangma hianem ni min lo pui ti kha a han zot le a ani chuan do chu soi le in o ati a ma se Fusion chuan do soi su engkem ka sha ania ati ta ka chuan duruping po chuan vavwanin Fusion khang thil ka ti chan chu ka du wang che ani ikianga om ka du wang ani ati a khanu Luwen kha chu nakina arun thau le ang engma ani lo a ho samai mai ani ati vela Fusion chuan a phone chu phorin kani nei video tili ka tu po kha nangmai ni ti ka sha anya ati le zela duruping la chuan Luwen chu soi chiat ala tum fana chu tiang soi tur chuan tu ngei ni nang mirim cheve tak mai hian khang thil kha soi theina inei lo ati a kalbo ngal ro ati a duruping po chu lung oi lo tak chuan a chhuaka a chwa nu lok chuan apu in ron kolin thil dik taka sha to thu te chu a shila apu po chuan tikhan thatakin en kolla dot le ang che ati a Fusion ne na chuan a kola da nu chuan a secretary chuan tikhan ikal tir mai do nem ni ati chuan ani kha chu tikhan atlan chechan to ang a thil ti te wang khan a han ti a ani inupui hi engtin nge ati chuan
ama hi tuna chuan ka da poimu masak bera ngai to ama khan kalau mu si china tuna chuan enga ma min ngai to vak lawa chuwang chuan ka thei to pa min mangai thei na na chan kala ka nga yani ati a anin ti siak na tur room lama la chuan luwen chu moi lo tak takalo tong khumin fushen chuan duruping chu adu thu te le tuna afala anin mu te po chu anin du wang chu ani thu chu an lo soina sa hle a luwen in sum thei to ro chuan an pa ni chuan a beng ve ve a duruping ron lu chu arim che hle a an nar te an lo hupa ani po chuan luwen chu a perfume kha phorin he thil hi nangma ti ani ti ro ati a ani chuan nangma thangai ok ani kha alo te du chawa midang pahni la chuan kuthak an don thu an lo shila chuti rualin an ne na chuan an thil ti an lo zota thil thleng vel ani la chuan thil thleng tak tak soita lem lo chuan a han soi moi nai vela luwen chuan tu emoko lin duruping ne na kan resource kan pe kha ti to vek ru ati a an secretary chuan ehe 90% chuan kan chan thenia alo ti a ma se duruping chu chapau taka omin a holutuk kan thi pha ho lawang ti in an chhuaka chutia an chhuan nu chuan fushen kharon kalin in ti sek na omdon lo ti aron soya ani la chuan thinrim deuh hian vo in hian thil chhia atam hle mai ti ya kalatum chu man betin min ngai thla sham ro ho ila kain soifia na min ngai thlak sak ro ati chuan angai na ka shelo ti in kalui chu atuma akonga man chuan nai taka melin tuna soipo poi ka tilo ti in zai tak chuan shila han tuma ma se luwen chuan akia lo ra sak vakin ana ti chuan a thla chiang hle a chhuak ngal da ya a secretary chuan a thutna lo da na in a han thu a ne na chuan Mr. Jangkha tuna perfume lo ti ching pen tu ani thu a han mu a CCTV record te entir pa chuan fushen chuan ani hi I chung khat ani lom ni ati chuan a secretary chuan kanin chung nai lo distant ka zen an ti ang chau kan ni alo ti a ani chuan va shwai te ati a Mr. Jang chu aron shwaya ane na chuan engwanga khatianga perfume diklo kha luwen omna ada nge ani azota ani chuan angai thote asoita chiam maya chute anin biak lai chuan luwen kha engemoti in aron leta until suesha ta wang chuan angai tharu a fushen chuan ingai hle nyang mo ati a Mr. Jang po chuan angai chan chi sang sang asoya ani la chuan pommel ang tak hian alo oma luwen rilu chu anaru hle anmani polo chuan alet le ta ringota ma se fushen chuan thil engkim soi chwa tira du wang leka khatianga lo zom kha ni in anu chuan secretary te kawin Mr. Jang chu anu chwa tir ta da ya a chwa ma chuan tinge hetiang hian ka chunga inti ati chuan fushen secretary chuan Mr. Fu nupui chan chin khatiang khan in soya shemna itolo iringem ni ati a makti tak le in chhir tak chuan an shwai lui ta bok parking lot a chuan luwen chu fushen chuan lo zoi ve zela kara han lu ta khar tum chu dinglok te ti in lo danga irwalin kalokal ve don ati chuan lo du lowin nangma in horo ati a ma se chuan lam lo siamin kakara chhialom ti in achanga luwen chuan ani chuan Mr. Jang kha wa in thla tirla I driver po kanilo ani kha iring vewa ni lom ni ati vela ma se fushen chuan wat nai thutin an mai an se teu hle maya luwen chuan engthil nge ti itum ati a ani chuan lo che su I che ni chuan enge ka ti don ka soilok theilo ati a seat belt kha phelin a han pom chhuaka minda thlawa ro ati chuan fushen chuan driver ni idu lawani lom ni ti in car malama chuan an pheya chuti mek lain Mr. Jang kharon langhlolin luwen po achuka Mr. Jang chuan min ngai dam sham ro arun ti a mai te chu apem nuai fushen chuan ron inlan to su ati a ani po chu akal ngal nal nal fushen chuan athil ti kha ka shalom zirtir na ka pehlak ani kha ati a luwen po chuan aril ru chuan
ani hian khatiang kha katan alo tia ati ve a Fusion chuan tikhan keima min ngai dik lo na kha ipom thei to ang ti ro lom thu soinan kabianga hian min fob ro le ati vela awa do na ya ani chuan alo du bik si law Fusion chuan ani chuan bedroom shana ira pu angai to lawang ron le to la kan ruma ati chuan adu lo thu chu alo soi le a Fusion chuan ti te shathiam ve ta che ati ta ka chuan ole katipal chuan kalome ti in abianga chuan afopa Fusion chuan kapasal min ti la ati le chuan apma thil thleng ron ngai to thutin Fusionan a thau la in achunga asoi kan nupuya kapom ngai lawang chi ati ka she chuakin amel nanglam Fusionan amu chuan vakwa vatin katipalani avati a ani chu lawin le shangin engwangin nge ngai dam min dil ati a Fusion chuan duruping nen engma kanin kara omlo chuan reru khana tur inei lawanya tiya shil chuan thinrimin ani nen khan engma boina nei ka peito lawanya poipo ka tilaw ati a chutia anin hnal vel lai chuan kol a han donga Fusion chuan apik chuan a secretary khani in chansin lom omlo tak ron shilin a kek luwen ta na a lekha duruping khan lo la in a eya chu chu luwenin thir chhelo pol anga soin media ma a apuang ani tuna chuan duruping chuan nangli ama chu in koptur in ni thule luwen chu inin kara lotla zepani thu apuang ani ati a chuti mek lain luwen po chuan a phone mang chuan alo enve meka a han bezo chu luwen chuan ole hei wang hi emni karil ru lo nei itum ti in thinrim taka kalin minlo ti boy to suang che chuan kanin chenang ti in akara lutin atlan chuak nga la Fusion chuan a secretary chunga chuanin a house ka minlo lam ngal ro ati a secretary po chuan ti wak ngai na a sha lo mel hle awathlen chuan Fusion chuan lo chhuat tir wata iwarei ve man mo ve deuh tura lom ti in alo haule boka kara chuan lut vatin a secretary chuan engei ti don khonge kalitum ati chuan luwen zui tur thule duruping do soi asem chata ngai thu ashila ani chuan I hopa in present leila meicha te chu ti loman har hlei nem ti in tips vel a soi lai chuan alo tlan dai aw zuin engtin nge ka ho ve ta ka nga ati zui ro rawa ina chuan luwen chuan a thom no vel alo peka anom puinu khan lodan tum eng angma se alo ngai thadu lawa ma se akal tur chu anom puinu chuan ngoilok te ti in phone a han phora Fusion chuan duruping thil puan na lo thlengin a hne na chuan a kek ei kha ama lei ni in luwen ta na ni thu chu a receive nen lam chuan a mu a chuan kha ke kha keiman thil chhalo ka pol I ring ti na emni ati chuan duruping chuan a teulo iti ani lo ti ka shalom thil dang ka eya zo ka ni mai thei ti te in chuan lama soi ve a chutia Fusionan thil a han ti chu luwen chuan ngai to changin chhuat chu atum le lawa anom puinu chuan en ta che hetiang khop hian inik na mu sak che atumania ama chuan ilaka alo thawak lawani mai the ma se ngai to te a in thlak na sa zia hi ati a ti chuan luwen chuan kalageish hi minlo dalu sak mai do nemni ti in kala han tuma khonge kalitum ti ya zo chuan Fusion mutura akal tur thu shilin a chhuak zui ngal pona chuan ama in akala mi pa pakha cycle khal hian lo ngak renga tuma nei ti achiang hle bok aron kal chu in khal phein abul loka vatlu in awa bo a chutia anin bo lai chu midang pakhat hian an thla alo la ve char chara luwen chuan chu pa chunem thawin ani po chuan kati palti in ngaidam chu adila anin kalpel ta bok Fusion te po kara lawin khalin thok le khata a assistant chuan kar chu ati ding thuta tinge ati chuan internet lama luwen le tu emu thlak adar na sathu soin mi te chuan inupuin aler san che ti inan soina sa ati a chu thil chu chhoichang tur chuan ati ngal bok office a luwen chu lo om to in Fusion alo nga ka
ma se du ruping kharon langin ane na chuan internet lama ilar hle mai ati chuan luwen chuan eng thil dik lo nge iti le tak alo ti a ani chuan engma kaite chuan ti ka nei hleinem te ati kwal vela luwen hne na chuan kalaka hian I chaki ring reng rengem ni ti in ati elvela ane na chuan movie tharan siam tura achang tu ka ni ve theinan lo shilang che ati a ani chuan lo du lo duruping chuan tunge chakzo kang ti chu kan la sha ang ti in chuak ta a tukver lam han hoi chu fusion lo omin duruping chuak nen khan in tokin anin bia a duruping chuan a be thale hle a ma se khang luwen chanchin lo the dar tu ani ti kha asha chuaka chuwang chuan thatak chuan a be hau law in chung lama chang chuan luwen chuan lo mu ve renga an dan vel chu duruping chuan engeng emo soin fusion hne na chuan movie an siam le tura achang tunu ka ni theinan lo be felang che ti in thla a office a chuan luwen chuan lo la ngak renga avalu chuan internet a chan chin thlo tak tak adar thu le ati tu chu duruping ani thu alo shil ngal wata engtin ngai ti don ati chuan fusion chuan akuta wawanin min ringem ati a ani chuan ithil ti azira ni mai ati a fusion chuan ani chuan movie lo tura hian duruping hi mainly ta daro ati chuan alo du lo na samaye enge ngai to a ani kha kani ti rangmo min wada nyam omve ati chiama fusion secretary la chuan fusion chu ngai thlatura alo tongve zau chu lo ngoi ro ti in anvin thaka fusion chuan adara wawanin luwen min ngai thala sha thiam tum shamte a han ti pon ngai thadu lawin engwangin nge ka ngai thla kang che ani kha pui phet ila tumania kanin chenang ati a kalatum chu lo dangin fusion chuan a fop luya lo nem sonin nang hi osam taka min ngai re re su ti in kalatuma kaudingin chance dangmin pele shamro kapo shi selna a chato lo ti ishat kha chuan reunion dinner kan nei na a kan kaldun suwa kan soidun le don nia ati chuan ani po chuan ole ani chuan ipu wang chawin karon kalang ati a akal tangal akal nyam nu chuan a secretary chuan tinge hengi thil ti te hi atan ani ti isoi ngal mai lo ati a ma se ani chuan kala thelo ani asha ji lo a chari ber nakina ahuna kala shilang asha thiam nge po ka be sei ati ve boka an reunion dinner ni lo thlengin fusion chung te chen na alo langa dokan an lo kil chan to a duruping lo omve in present antan aken te chu api a an lom mel em shan lo chutakara anbula chuan fusion chu nupui nei nuwa ami sia athlak na sajia te soin anupui wanga ni arin thole luwen chu engtin tinemo asoi sel chana plastic surgery ti ya te pu in thil tam taka soya mase anni chuan an lo zom du hau law chutakara fusion nu chuan ati arin lo thole atet lai chuan no pangdom takani a tuna ani na dik takaron chwaka chuwanga ni e ati a apu po chuan ni e anin kar chu an pani chin fel tur ani a loin rol lowila a tha ang ati a duruping po chuan a thil soin engma omzia omdon lo te sha in chauka a kawa puyange ti in akal tadaya akal nu chuan fusion nu chuan khanu chu anasa hle mai kam hlo zong takani a present loken te kha da bawang u ti in anda son da ya chaukalama po duruping chuan fusion u naw nu khalo bia in a u naw pa laka ma asuna atlak tum theinan puiturin alo shil ve boka ani la chuan te reng mai nang hi ka u naw pa nu puitura ka du alomi ni khanu thawi ni lo khan ti in a puitur thu chu alo shila dokan an kil na chuan phein an vachu a fusion le luwen te po in ka yin an ron thleng ve che a han chu chu fusion u naw nu khalo tongin ole he nu hi chu kan mau nu plastic surgery ti mizak thailo tak kha ani mo ti in na tak takin lo tong khuma luwen chu midang da nyam ching ti vel te a ti in asoi sel na sa hle maya
Fusion chuan a unau nu chu a hminga kawin fusin ngoi mak ro alo ti ve a ma se ngoi mai lo chuan tinge ka du du ka soyang chu alo la ti zoka doruping la chu alo hlim hmel hle a chuti anom vel chu Luwen chuan Fusion hetiang chong khum na dong tur hianem ni min hruai alo ti a chutakara doruping chuan Fusion ron panin in lo thleng thei chu avalom omve alo ti ve seka ani chuan a unau nu chu min lo muro ti in a chuak nga la afala anwa in byak chuan a unau nu hne na chuan engwangin nge Luwen chu adu lo em te azota ani chuan doruping chau amau tura adu thule mi fel le ril ru zau tak ani thu soin ma se Fusion chuan Luwen idu lo na chu soite ati chuan ani chuan a soi nga ngawa unau nuruping eitur ke ka thil chhelo tela chu mai ba ka I hnung lama itan thil chhelo ati boka unau nuruping ming thatna tur adal boka ati chuan Fusion chuan isha chiang lo ni kha khang kha engwa ati lo chu mai ba ka ani hian a ma tang to in ka na a ka shat loin min lo pui char char zo ka sin tunin mun ka thlen thein na po ama ani ti in a soya a unau nu po chu a in chhir chan ta hle dokan lama po Luwen chuan doruping chu chung ko dinner ani a tinge ilo tel ve ati chuan ani chuan zakmia lo hian Fusionan athin lunga minda chung chu kalo tel hian poina anei lo alo ti ve sal chu mai ba ka anupui ni ma la athin lunglwa tu chu ke ka ni ati khum ve ringot bok apu chuan lo kawin Luwen chu abul thu turin ati a noi sang hian alo bia a atupa chu miswala ni lo zia le an pahnih chuan hlim taka cheng tura adu thu te a hril nuala anu le pa te po chuan an lo tui hni ve zela Luwen chu in ngai to chiang turin le thutluk na osam taka siam lo sham turin an nge na Fusion te unau ron le chu doruping chuan alo be ve huam huama ma second zin chuan engkim ka shevek to engwanga dot min lo shil ngei ni a khang Luwen ni na isoi zong zong ti kha nangma ni na ve kan ni ati a doruping chuan engwangin nge he nu hian anei bik che keiman ka shema sadai zok che ati chuan apu churon jong chuakin doruping ai chuan Luwen chuan Fusion chu a shat ma sak zok thu le in sha sa ni lo se anin nei na chu arahman haulo tur thu chu aron soya Fusion nu poron in rolin tu na china doruping chu kan in hi iron rap to turani lo aron ti ve maka thin rim deuh chuan in la sheve khopang ti in a chuak ta nga la kenzi chu ain thiam lo ema wang chuan Fusion chuan alo hne ma Luwen ne na po chuan ngai dam dilin a unau pa chunga thil tha tak tak alo ti na te khan doruping in do ta soiwang khan ama ti ani emo alo ti thu te asoya Luwen po chuan a holutuk engkima chavek to alom alo te ve a an chung te chuan ding rang lo khan lo kil ve ru eitur te hi e yang u an ron ti a an kil ho ta bok apu chuan Luwen le Fusion te chu engtik nge tu mel kan mu ve theyang alo ti ve a mu achak to thu te alo soya Fusion la chuan thei to pan chwa tur thu chu osam deuh hian alo soya apu chuan an ina room rak an nei thu le rak tur chuan alo ti ngal zat zana chuan room raka chuan an mudun ve nge ya Fusion chuan akut chu awa khoya ma se Luwen chuan engthil nge ti tum ipu wang chawin heta hian ka omti ishat kha engthil ma ti tum su ti in lelam chu a hoi san da ya Fusion chuan Luwen ne na chuan ama in min lo shadai to ti ka lo sia a kanin nei ma khan engtin nge min shiat a ti chuan ani chuan engtan ngei ti alo ti a Fusion chuan itel lo hian kom thei to lo tak tak ani ti in a shila Luwen po chuan angai to na chuan kapu soi kha adika ninge yang ka do theya ka nga anga ye ni ti in anmuta a atu ka chuan Fusion le a secretary chuan na chung chang an lo soya an ompui nu khan an chun cho tur aron kenga ei thengil su ti in a shila Fusion chuan college tur min siam sak zia a kalome ti pa in ifa pa alo kal ti kalo sia a res vela mu vero na ringo ti thoka chulha dam ve te mo ati a anom puinu chuan lo fiamin o
in nupuin lunch a siam sak chei du wanga ni mo ka sheve ka lom alo ti vela a secretary po chulo nui tutin thawin a file chuan a han khonga engei lo nui ti in a kal da ya a secretary po chuan a chwa pa chuan kapi a tui hmel hle mai I thil siam chu a ti zewa an kalyam nu chuan luwen ron kalin anom pui nu chu na om ang deuh hian lo om vela ane na chuan anat na arun chuaka engma ati hlei theilo thu chu asoya luwen chuan damdo ina kalo shwa yang che ati chuan lo du lowin angai lo keima in ka kalma yang kare sanga ma se he master chhun cho tur hi ka pe ka ngai si a ei lo ni chuan alu hayanga na te a thok che thei don si lawa ke heti hi ka ni a iwa pe mei do nem ni ati chuan alo she me hle a ma se a to pa chuan lo hadam ro ti in akal tangi nge a Peter chuan in ta na ka ti thei to ka ni ti in akal chu noi chungin en zuya an na thona awathlen chuan security chuan alo nga na turan lo shila ta chuan alo oma rin lo dewin du ruping ron lutin anin betange nge Duruping chuan movie a lead role a chan thu asoya chu po fu she na pui na wanga ni thu chu asoi boka luen po a thin rim ve ta hle a maya chuan bengin ingatan ma ka tilowe ati a ani chuan ani heng te hi iron ken sia ati chuan ati fin ken chu bol lo bo ma titla in a chuak ta da ya anu deuh chuan fu shen chu ruma chuan ron lutin luwen mu chu arun bei sei viawa ma se ama ni lowin duruping alo om dai si a ani chuan luwenin kuta thlak thu le a tifin ei turpo apai thu chu a shila tifin chu vala le ngatin kanin kara hian tlak je tum boi to su aso chuang lawang ti in chuaka duruping po chu atum anga thila kal lo wang chuan a thin rim hle Luwen karalu tur chu vati dingin thil omza soifia a hantuma ma se alo ngai thadu lawe chance ka du itia ma se ani duruping kha ilo la pui char chara ti in thin rim deuh chuan atlan chuaka fushen chuan atlan liam chu enjoy vong in a secretary ne na duruping resource kan pek zong kha ti to vek ro ati ve maka an pe achang chuan chu nu la chuan lo thlir ve ringa tu emakolin ipui na kamamo mi da chaturin poisa tam tak ka peyang che ti in alo shila a thin rim hmel hle ina chuan luwen chuan anom puinu hne na chuan fu shen alo la ho na nge ati chuan Peter chuan atna a om rei tur thu le ti tura nei awanga alo la ho mai lo tur thu alo shila akalma chuan ngai to su alo ho ve mayang ati zewa ani la chuan tungi ka ngai to ti in akal dai fu shen chuan luwen nu le pa lo mu in an chan chin velte alo sota an ni chuan an fanu chuan hun rei takata to alo du to thu te an lo chila a room po nangma thalak le thil enge mu in a khat vek ti in an lo soya ka en ve the ngem ati chuan ole ti in an shwaya luwen ruma chuan fu shen thalak te alo interna sa hle a wardrobe hongin anu chuan heng thomno te hi in me arina wangin amala khom vekani a I hak tok cha vekin ati chuan fu shen po chu a ril ro khoi ti a shat hle a kor pakhat chula in hei hi ka hong the ngem ati a anu chuan te reng mai ti in lo changa anu chuan tinge inin kar a thawak loem ni tunla iwalung ngai mel ve ati a ane na chuan luwen su an fanu nei chuna ni a dwa taka en kol sak tur chuan an han nge na chuti lain luwen ron langa chutia akorda thatan la chu kaphal ringotem ni ti in alak saka ada lut le anu chuan chadewin om ula in beru ti in anor chuaka pona an kal dun chu basta na meiche pani lo om chuan an chung chang lo soin luwen chu mizak thailo takani an lo ti vela fu shen chuan ngoi mak ru alo ti ve a chutia an kal dun chu anin be chawa luwen chuan engwanga khang korte kha lo lak tum ve ringot ngei ni ati a ani chuan katana iti thawalom alo ti ve a ma se luwen chuan ama chuan ni e ma se tuna chuan ani to lo alo ti a
engeng emu an soya chutia konga an din lai chuan kar chak deuh run tlanin Fusion chuan kong sira nam phein akwa tluman shama an lum ve deuh Fusion chuan hliam tlem zonga nei ve a ma se na deuh anga omin luwen ne na chuan kadamani chuan khonga yin kakya ngai theyangem ati vela ani chuan chutia ngai tuan angai lo hospital ka shwayang che ati a ma se ani chuan analutuk ti chung chuan angai lo ina ho ka du zok ka secretary ne na private doctor rontir turin ka timayang ati le tala ti chuan thawin an ho zui tabok ina chuan khuma lo mu in doctor chuan lo envel me ka engie chan chin an han ti chuan Fusion chuan doctor chu lo signal zewin doctor chuan Mr. Fu hi anna hle ani anun na achan lo hi alom hle ani ati a engtin nge kan tiang an han ti chuan do tak en kol tu tur an mamu ani ati chuan an nupui nu khan ole keiman ke en kol don ya alo ti wata Fusion secretary khan lo kwai sang watin kapi fing ta che khatyang te chuan adu shemai ta che luwen en kol adu wanga lom alo ti a Peter report chuan o kalautar ve to ni hi ti in a han changa midang ne na chuan luwen chuan kapi sublo wa siam la akyanga kalo omang ti in an chwa san tabok pointe chu a han sin thatira Fusion ne na chuan engwanga khatyanga che thut nge ani kara run tlan chaksi a hlo oma sin noi nei chan man che palom ati a ani chuan chadewin min en kol la kadam mayang alo ti ve bok luwen chuan lo ngak la ti in a chuak zoka a chwa lai chuan a phone chuan tu emu kolin an mani ron su tu te kha lo chui chang turin a ti nga la luwen ron lu chuan ina tak tak lowem ni kol tei lo mang theya ati a asop chu pe in eiro chagnai nei lewa theinan ti in a shela Fusion chuan min ei tir theyangem kala chaklo ema fian ka keng theilo ati a luwen chuan ti ngai na shelo chuan a han hop tira a eizo chuan ti khan mula ha dami memo ati a ma se Fusion chuan in bol ka du ani alo la ti tlata ma se keima chuan ka theidon si lawa ati le vela luwen chuan chotula tuilo la in khuma chuan bed bat chu pe ka hantuma a korphel saka shu ka hantum chu azam le dewa chol de tin ma se Fusion chuan lawanin a pot na ya khuma chuan botlu in a fop ta a luwen pot chuan lo hnial shan ta lawa ti chuan nuam de tak chuan zan hun chu an hmang dun zui ta bok zinga lo ni chuan Fusion chu mut fu deuh hian alo oma ma se luwen aron har chuan nang hi kanai ti kha dot vek ani ti in lukhama vom chuan a chuak da ya sitting room a han thu chu a message don a han ena Fusion le meiche pakhat thalak ni ngei tur ani chu meicha chu duruping ani a ring hle boka a rup chuan khamizan na aron holo na chan kha ani nge yang ati a chutia a thin rim hle la chuan Fusion chu arun chhuaka a mela han mu chuan diklo om ti sha in enge thil thlenga omem ni ti in zot nga la a thil don chu mu in thin rim deuh chuan nang hian min bum kwal mai mai ni ilo ho lo zan khan engei ti ati a Fusion chuan party na akal thu le chu po an som wang chu ni thu shilin adu aya alo in hnem wangin a secretary chuan hotela a thla thu asoya ma se a thlak dun nen ain an lo em wang chuan ka ring theilo che ti in thin rim deuh chuan a chuak da ya Fusion chuan man mo dewa zui chuan a chuaka a secretary chuan news lo shilin ama le meiche pakhat thlak internet a adar thu le chunu nen chuan zan hun an hmangdun angin an larani thu te chu alo shil zung zunga Fusion chuan duruping ti ngei ani arin thu le ama wanga an buai zia chu aning to hle a achin fel tur thu chu shilin luwen omna lo zong turin a shila ama chuan duruping awa mudon ani a office a chuan lo thu in duruping chu awa mu a ani la chuan chutia Fusion an a han ko chu alo in ti thei em em a ril ru chuan ming chhiat hlau hle mai ti in a han pan na ya
min mu du chu kalom hle mai ti in a han na ya fusion chuan engwangin nge khal thalak te kha I the dara ti in a an khuma verther tak hian ole ming chia ti hlawani te ro lu family ten an pui du lo chi ani nge yang ka hne na ron let la ala tlai lawania keiman ka thei angin I ming chiat na hi ka no jiang ati vela fusion chuan plan anaya wang chuan ole kalo ngai tu ang ati a doroping chwa nu chuan a secretary chen jan kha kolin chanang le ati a sin dot lia chuan doroping hi chwata ni kho shelawin lo oma aron har chu abulami te ne na chuan engthil nge ti ni ya initiat min chwa ba ju kidnapping hi swala ni sin jela tanin du emni ati a chen ran ron hoi mu chuan nang hi engwanga hetianga ti ngei ni fusion ka shilanga ilaka zangai na alan tir kher lawang ati a ma se fusion churun langin ama ti tir ni hleinem keiman ti tura ka shilwanga ni kha ati chuan makalau ti hle a luen po chu fusion unaw nu khan a chen na a alo bi ruk tir hi alo ni lom thu te alo shila kanjin chuan a phone chuan thil thleng te chu alo ena alo shil zela mi te chuan a thawla le tu na amel te chuan khai khin ti a han mu chuan a rel ru chu na thoma se a haulutuk khang te chu ka twar nim tu alom ka enga ma thok to lo alo ti ve a rel ru chuan fusion ti chen ka kalbawa min biak poi tum me alawania ati a kanjin chuan alo nem ve char chara a una pa chuan engemu atana ti arin thote soin ngak sham tur chuan a shela ma se luwen chuan engpo chu ni se boina are theinan in chen ka du ani a paper po a fel che pang ati a kanjin chuan rel ru chuan ani theilo ka una pa hian chan tak nya don che ti in a kola ma se a pik thei mya si lawa fusion po chuan du ruping ne na chuan tuna achunga thil thleng te hi ama ti tirani ti alo shila chutha in engkim atira changa atop thlengin thulik soi turin ka du che ati a I soi du lawani chuan tin na che ka shedon me alawania ati le me chuan a soi chan tabok entertainment industry lo lu tira chang to khan ka du to che a ma se khan nu thawi so khan a chang che a han ti chuan a chung chang a che zo nga soi lo turin lo shila chen jan chuan evidence an nei te kha a han pe a duroping chuan alo pot thlera ti khan a che to in evidence po engma ka chunga in ti theilo ati chuan a copy tam takan siam thu an shila ti chuan engkim chu soi turin an ti le a chen jan chuan a phone lo phorin alo tin ran bok chuti lain luwen po chu tu emo kolin divorce paper lo ti fel tur chuan a shila kenzin la chuan a u chu enge ti ang anupui lu taka chan don ti in a ril ru chu alo ha ve hle a ma sewa nei thlak takin shenjan life chu mu in doroping impuan na chu luwen ne na chuan a han mu a ente kha hei ka una pa thil ti hi itan vek ni kha awa che chave ti ro ati vela a hlim to hle luwen po chuan hetiang alo ngai ven wanga ni mo alo re katan vek ani mo ti in ai ngai to har vele to a kenzin chuan una nu in chen kha chu I thlak le theiania ala tlai lo alo ti le a doroping po chu a thil ti te soin alo in pawng ve zela a to pa chuan I thil ti sung sung wang hian shem na I mu ngai yang ati a shenjan la chuan hei I thil soi te kha ka life vekania mi zung zung in an shevek to alo ti ve boka thin rim tak chuan a han hawa la son va dru ti in midang te chuan an shwai ta da ya shenjan ne na chuan luwen om na chu I she tu em ati a ani chuan an la sha lo thu in lo changa a phone live fatin tur chuan a han ti a ti chuan live na a chuan a soi ta bok kanupui omna ka shelo me ka a omna sha in omani chuan khonga in mi shil don ya ti in luwen ne na chuan ilo enani chuan ka ti pal chuan ka hmangai lutuk che ania kala ka I chatwang ni lawin kanupui ni a ini na ang khan ka hmangai che ani ati a life chu an ti top zui ta bok luwen po alo hlim ru hle to a anui ver ver mai
Kenzin la chuan khang hun chung zong khan duru ping kha mi swal alo ni a tuna chuan shimna a mu to ngei du ne chuan ka u nau pa po a ti tha ka ti hle mai ti in luwen ne na chuan engi la nga ringa ka u nau pa bula chuan vakal va dro a ti a akal ve mai bok Fushen po kol nga lin luwen chu abula a om thu le tuna chuan nangma muturin alo kal chia run lam van ro alo ti a Fushen po man mo deuh chuan akal ve nga la po na chuan in tokin an hlim dun hle a Fushen chuan engtin nge khatyang khan engma soi lawa I kalbo dai thei a ti a ani po lo nui sakin a hun kal to angai to chhuaka a thau lai kha Fushen chu chingchi in zungbun a ron phora kan nupui ni na a ma se kan nupui ni durin ni kala so me lo che ti in min nei du angem luwen a ti a hlim deuh chuan in nupui kan ni sa renga lom ti in zungbun chu an han in bun ti ra ding chuakin kalaka ta hi ikalbo ka phal to ngai lawang ati a luwen la chuan ani chuan ka thau le theyang ti ro alo ti da ya ma se Fushen chuan te reng mai ti in ama anglo tak chuan lo pom thlapin anin kwa zoi ta vong vonga a top ta